LPS kut hnathawk huangin a rawn thlen tute chu. Authorized Distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramhlun North, RC Khuma VIP Traders. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom. Quality Feeds, Phunthar Veng, Company Peng, KC Challianue Building. LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Treasury Square, Aizawl bazar lun tak leh upa tak chhungah tunah hian ka ding mek a ni. Vawiin hi March ni 28 inrinni a ni a, ni dang leh hun dang hun thawl ang chu ni se helaiah hian bazar a thu tam tak an awm ang a, a dawrtu ni se helaiah hian kal hleih theih loh khawpin kan ri luih luih dawn a ni, kan innek tul tul dawn a ni. Amaherawh chu kan tunlai khawvel kan hriang a, Covid 19 avangin khawvel a buai a, India ram a buai a, Mizoram ngei pawh kan buai a ni. Hei tun dinhmunah hian lockdown ni 21 kalpui mek a ni a, kut hnathawktute, kan thlai thar zuartute nasa takin an mang ang tawh ang tih kan ring a ni. Chuvang chuan vawiinah hian han feh chhuak ve rawih kan ni. Thlai a chhe mai tur, tawih ral mai tura kha sorkarin, department-in ruahmanna fimkhur takin tunah hian a siam mek a. Hei tun dinhmun hi thal thlai van lai a ni a, chuti chung pawh chuan hun rei tak kha kan thlai thar te lak khawm a nih tawh lo vang khan han lak khawm tur pawh hi a thahnem tawh fu mai thei a ni. Tennis court atanga helai Horticulture Office, Agriculture Office kawt velah hian motor tam tak mai kha tunah hian a ding teuh mai a, nizan atang tawh khan motor hi a rawn thleng khawm tawh a, tlaivarin helaiah hian an buaipui tawh a ni. Heng thlai thar rawn kal khawm, an rawn phurh khawm a hi hmun hrang hranga veng hrang hranga task force hotute khan motor-in an rawn lang a, chung chu mahni area-ah khan awmze nei takin bazar-a pawn thua mipuia indawh luai luai lo khan a mamawh bik leh harsatna nei zual bika kha sem darh hna an thawk dawn a, chu ruahmanna chu fimkhur takin kalpui a ngai a, kan sawi tak ang khan curfew puan mek a nia, chutih karah hetiang anga an lo ruahman dan enge kan kal chhoh zel dan tura kha Hriat a chak awm em a, keini pawn helai han thleng kan ni a, Horticulture Office ah te kan phei nga, helaia ruahmanna an siam danah hi en ho tum teh ang. Horticulture Office bul kual lai hian pick up truck ti hian tam tak a lo ding a ni. Enge ni an dinhmun chuan eng eng te nge an rawn phurh hei tah hian thingfang hma zawng chah leh eng eng emaw kan han hmu teuh a, bag tam takah hian hei balhla te pawh kan hmu a ni. An ni hi khawi veng nge atanga lo kal nge tih kha kan zawt ve lawk ang a, ka pu khawi tanga lo kal nge in ni? Misual thei ah tlang nuam atangin. Hemi pick up trip khat hi. Trip hnih. Engtin nge tih ral dawn tih hi lo nghak tlawk tlawk mai mi? Ni deuh ber mai a, horticulture hnuai leh Mizo fat tangkawpin chuan khilaiah kan VC te leh task force tangkawpin a lak khawm hna hi an tan a. Chuan a dah turin keini hi min rawn tir a ni. E, chuan tunah hian in tiral vek thei dawn em? Tiral vek thei turah chuan kan han in ngai a, ah Mizo fet atangin a man pawh hi kan dawng vek tawh a tunah hian. Marawh chu a dahna tur reng bik a hi tunah hian tihfel chiah la ni lo a ni. Aw, eng thlai te nge in awm khian tlangpui hi? Balhla, Zawngṭah, Khanghu, Thingthupui, Thingfanghma, Chingit, Phuihnam chung ang vel chu ni tlangpui. Harsatna in tawk nasa em hrileng mek avang hian in khawtlangah te? A tawk ang reng. Thingtlang kan nia a feh theih loh chang te an awm a, nitin kan feh thei lem lo a, nitina ei chawp dap tan chuan a buaithlak ang reng khawp mai. Aw chuan hei vawiin a inawm ken tur lakkhawm hun bikah khan siam a mi task force hotute khan? Aw nimin khan Thlai nei lak tur nei chuan naktuk dar hnia collect thei turin an rawn la khawm vek tur a ni tih kha an rawn puang a, information ah kan feh thei a, thlai neitute kha tikhan kan inla khawm hlawm a ni. A ni tak chu. Zingkarah nge nizan lamah in rawn thlen thlak pui? Nizan dar khat leh chan ve vel khan kan rawn thleng. Tian in la tlaivar pui ta ni maw? Aw. Horticulture Department in helaiah pa chan an lo chang a, eitur engkim an lo buatsaih a, an tlaivar pui thak tawh a, Police Department in an ven pui bawk a, chutiang chuan helai leh a chheh vel hetah Horticulture Office hnuaiah te thlaia kha hmun hrang hrang atangin an rawn kal khawm a, fel tak leh ruahmanna fel fai a awm hlei thei bik lo a ni. Tih rualin mipuiin kan rawp tlang tawh hlawm bawk a, mipui nawlpui inchim hut hut lovin Task Force kal tlang zel hian Ruahmanna fel leh fai zawk te pawh hi a la rawn piang zel turah ngai ta ila, hei tun dinhmunah pawh hian veng hrang hrang atangin task force hruaitute khan motor in an rawn la chu chu mahni vengah awmze nei takin an sem a, an ti ral leh mek a ni. Hetiang hi kan dinhmun a ni a, thlai tam tak tawih ral mai mai tur ruahmanna fumfe tak an awm chho mek a pawh hi hmasawnna thar a tih loh theih lo ang, chutih rual erawh chuan fimkhur tluk. erawh chu a la awm lo fo a ni. Han awm khawm luai luai ang chi te kha kan la tlansan rih zel hi a la pawimawh viau a ni tih kha kan sawi tel ve hrim hrim duh a ni. Covid 19 avangin khawvel a buai a, India ram pawh hei a pung chho zel a, chuti mek laiin keini Mizoram ram kirkhawr ber thlengin he Covid 19 avang hian Kan hmang a ang tlang a, tunah phei chuan inkhuahkhirhna na tak India ram pumah hman a ni a, chutih rual chuan Mizoram chhungah pawh mipuite kan him theihna tur atana kalpui mek a ni a. Helaiah hian hei kan DC te pawhin Aizawl District bikah te phei chuan curfew te an puang chho zel a. Zoram mipuite hnenah pawh ngenna kan siam duh chu thuawih hi a pawimawh a. He hmanraw tangkai ber leh tha ber he Covid 19 kan duhna kawnga kan neih awm chhuna chu pawn chhuak lova mahni ina inkhung hi a ni tih hi hre thar theuh ila, chutah chuan sorkar thuchhuak apiangte ngaichanga awia thuawi taka mahni ina kan tawm hi a tul hle a ni. Chumi avang chuan hei sorkar pawhin hmalakna chi hrang hrang an nei a, hei tunah hian Horticulture Department-ah Kan leng lut a, ah director room ah te kan awm a, anni hian ah thlai te heng ar chen hian mipui ten awlsamna kan hmuh theihna turin an buaipui a. Horticulture department hi nodal department ah sorkar in a hmang a, Mizo Fed nen Trade and Commerce department te nen tangkawpin ah thlai thar ah awlsam taka kan neih theihna turin Tlaivar thakin ti hian an buaipui a, hetah hian Mizo fetin a pawisa te kut hnathawktute hnen ah an pe chhuak a, an lo lei a, tichuan Trade and Commerce in a market a sem chhuah leh dana te, a ret thu te an han buaipui a, chutiang chuan Horti Department in a engkim a khai a, mawhphurhna kengin chutiang chuan a thim a var pawh thlu lovin mipui tena hripui Lakah kan him theihna tura khuahkhirhna dan kan kalpui mek karah hian mipuite awlsamna turin tiang hian hmalakna a awm a ni a, a lawmawm hle a, department heng min buaipuitute chungah pawh hian lawmthu ka sawi a ni. Aw ka bulah hian Pu Lalzawmliana Samtlang pa a awm a, Director office kawtah hian lo thu ran mai a, ani hian Samtlang atangin ar engemaw zah a rawn keng a, Horticulture Department hian thlai mai bakah khan ar market te pawh khan lo buaipui ni awm tak a ni a, ani hian ar eng zah nge a rawn ket harsatna an neih tih kha amah hian mi han hrilh teh che a khawngaih in ka pu. An harsatna chu hei tuna market ah ka han buai a, market chu kan sorkar zarah hei Horti Department ten thahnem ngaiin Hian hralh lam hi han buaipui a, ih ka han buai chho viau a tunah pawh kan ar hi hralh hun lutuk tawh mai a ni a amaherawh chu ih a hralh hun han tih piah lam pawh a chaw thleng hian ih kan buai a tunah hian a chaw phurh theih bawk si loh nen tunah hianin a nung ka rawn phurh hi zan 20 vel a nia tunah khuanin sawmruk bawr vel an puah mek a te chu an puah zawh ka rawn dah leh ang Kulikawn ah e lian a chu nga leh chanve tih te kg nga leh chanve te an ni hlawm a maw a ruih khu kan than hem ve ang reng a maw chuan ah hi chuan a chaw kha in lo in stock vek thei si lo stock vek thei lo aw Samtlang atangin maw ar buaipui kha lo kal an awm ve aw ka hnungah hianin ka en danin trip hnih trip thum vel chu an ka ring hei kan mla zawng tak Doctor Lalnunmawii hian min buaipui khawp mai a ni zarah. Heng thil hi hmuh leh hria kan ni a, mah min buaipuina avanga tih anga tih hi kan ni e. A lawmawm kan ti khawp mai a, kan mla chungah pawh han maw kan lawm lawm thu kan sawi a nih pah pah che. A ni tak chu awle. Bik takin Aizawl chhim lamah phei chuan ar buaipui hi kan tam em em mai a, chungte pawh chu thlai thar te a nghawng ang thawiin a nghawng lo thei dawn lo a ni. A chhan chu tunah hian Aizawlah Dawr inhawng awm lo a, ar chaw lei tur a awm lo a. Khatiang khan chhungkaw tam takin a sang tel, a za telin ar an lo la a, khang te khan engtin nge hma lam hun an thlir dawn ni? Concentrate feed peng ho ngat phei chu tunah hian a nghawng lian chho viau a ni tih kha kan sawi tel sak hram duh a ni. India ram Prime Minister in Janata Curfew leh Lockdown a puan mek ni 21 chung inkharkhipna thupek chu kalpui mek a niin Zoram mipuite pawn thu awi takin kan zawm tha hle a. Office kal bik tur leh force ho mi tih loh phei chu khawlai a reh tlawk tlawk mai a ni. Nitin mamawh, essential commodities, inlakkhawmna hun reilote siama inthlah dur hret a tumna erawh a him ber dawn lova a lan avangin CRPC 144 hmangin Aizawl District chu District Bawrhsapin curfew a khuahkhirh belh leh ni mahse. Hripui dona kawngah hian kan pheikhai a rualin hnam tlem leh inlungrual kan nihna pawh chiang takin a lo lang chhuak a tih theih awm e. Chutih lai erawh chuan Zoram kut hnathawktu 60 chuangte hmabak chu a ni telin a thim ve tial tial mek si thung a ni. Nunphung a khaih lakin Thalthlai buaipuia eizawn nana hmang chhungkua hi kan lo thahnem tawh hlein chung mite tharchhuah chu Zoram eibel kan inngahfakna lian tak a lo ni tawh reng a ni. Chung thlai thar te lak lo a riral mai mai tur leh inchhungkhung te mamawh mekna phuhru tur chuan thutluk siamna harsa tak leh khirh tak karah sorkar hruaitute ruahmanna in department chuan vegetable supply chain an kalpui chhin ta rawih mai a ni. Aw Prime Minister ina total lockdown ni 21 chhunga rawn puan guidelines te kan han en khan 4A ah khanin essential commodities bakah khan thlai thar te pawh kha awm tura a inziah avang khan kan hotu te a bikin kan Vice Chairman Horticulture Development Board te leh kan Additional Chief Secretary te nen kan han inrawn kual a, tichuan kan CM te hnen atanga thu la zelin Meeting te kan han nei a, tichuan kan han kal dan tur te kan han duang chhin ta a. Keimahni maiin kan ti thei lo a, chhan chu keini chuan farmer te hnen atanga thlai awm zat te eng angin nge lak luh dan tur te a hre theitu kan ni a. Chutih rual chuan market chungchangah hian commerce and industry an pawimawh a, chutiang bawkin Mizo fet hian min lo puih tawh thin. A bikin dragon fruit hralh chungchanga min lo puih tawh bawk avangin anni hi sorkar agency te ni tho a, chuvangin a distribution velah khan min pui theih kan ring a tichuan anni ho te kan han sawm a, kan additional CS hovin vegetable supply chain a hi kan han duang chhuak ta a ni a, pathumin kan thawk ho chutih rual chuan supply lampang te DC lampang te a inkaihhnawih vek a, curfew te a lo nih tawh avangin tah chuan hemi ti thei tura kan mamawh apiang te AMC lam ania maw kan request apiang ten min lo pui zel a, tichuan he hmun hi e kan thleng thei a. Vawikhat chauh lakna a la nih avangin a vawikhatna anian inzirna a lo nih bawk si nen tin nikhat chauh Lakna hun a lo awm a, khatah khanin khaw thenkhat te chu chhuah te an lo phal lo a, strict zawk te an lo awm a, khaw then khaw tam tak pawh kha lak theih loh te a lo awm ta a. Tin, hmanhmawh taka lak chawp te nia duh anga han dah vawh te kha a awm hman lo a. Pilot project angin veng Aizawl venga pariat hi thlang phawt ila kan han ti a, chumi hnuah sawmpahniha kan han dah leh ta a. Amaherawh chutia kan han tih zelnaah chuan kan thil te a lo thleng tam ta a, vawiinah nizan Lam atangin tlaivarin motor in an rawn tlanpui a, a duty te pawh tlaivar deuh thawhin an awm a, chutiang chiah chuan zing darli atangin security lam atang kan senior SP Aizawl district hovin leh a naute ho te nen te pawh eng emaw problem awm theiah kan duty tlang hlawm a. Serchhip atangin 407 trip thum leh 207 trip 15 a lo kal a, tin Thingsul tlang nuam atangin trip Hnih chuan tlung vel atang hian trip thum thei te nena inpawlhin balhla leh thingfang hma te nen chutiang tho chuan tachhip te samtlang te pawn khan Aizawlah a trip in an rawn dah ta a. Tun tum chu kan tih dan system a la fel chiah lo vangin motor ah khan a hlawm hlawm te lo awm a, amaherawh chu Kan theih ang angin Local Task Force te nen te uluk deuhin kan han ti a, tah chuanin eng emaw zat hi kan insem thei a, veng 14 ah kan ti hman a, tuan tunah hian MZ MZU Tanhril lam te, New Capital lam te pawh la pek leh zel tur ni ta, kan beisei ai tam vengah kan ti thei a, tin Local Task Force hotute an fel ka ti a, Mizo Fet hian Thlai man zawng zawng hi an lo cash down ta a, Local Task Force in a pawisa Mizo feta an rawn chhun luh ve loh chuan an tan a buaithlak si a, tah chuan Task Force te hnenah hemi zat hi in vengah lo kal dawn a, chumi zat man chu ni e kan ti a, tah chuan an rawn khawn a, tikhan an rawn cash down ta zel a, chu chuan awlsamna tam tak min siam bawk a ni. Chuvangin hei hi a tha rawn riauin kan hria tunah hian Thlai te pawh hi middleman a lo awm loh takah chuan a lo tlawm thei ta zawk a, a pangngai aiin. Chu chu a lawmawm kan tia kan success story pakhat ni hian ka hria a. Tin, kan naute an hah a, an fel em em a. Kan naute ho te nena kan sawi naah chuan sipai pawh ral do turin ram chhan nan a inpe a, chutiang tho chuan doctor te pawn damlo enkawlin an nunna an thap a, kan han sawi khawm naah chuan engvangin nge kan theih tawp kan thawh loh bik ang tih kha kan zavai rilru a ni a, hei hi a lawmawm ka ti em em a, ka naute ho pawh hian leh ka thawhpui te department dang ten min support tawp te hi a lawmawm ka ti em em a ni. Tichuan kar leh ah phei chuan hei aia tam zawk hi pek chhuah theih kan inbeisei a, tin, thlai leh thei ringawt ni lo hi veng thenkhat ar vur te an lo mang ang em em mai a, sa hi kan department chan ni lo mah se, battery lam chan ni mah se kan hotute nen kan han inrawn tlang a, chutah chuan tun dinhmunah chuan kan theih chin chinah kan lo tanpui tawp mai a, vawiin thleng hian quintal 28 kan dispose sak a, amaherawhchu hei Chief Secretary ho a kan meeting naah veti veti department in an take up tawh dawn a, lawmawm pawh kan ti hle a ni. Eh kha kha eh vawiin bik a kan report theih ah chuan a ni ta. Thal a ni a, chawhmeh van hun a ni chung a, hetiang zat vawi khanna ah pawh kan han sem chhuak te hi keimahni pawh kan lawm em em a. Kar leh lamah chuan veng tam zawk cover theih kan inbeisei a, eh kan supply chain atana pawimawh tur leh felfai zawk a tun kan experience atang hian hei ai felfai zawk a kalpui theih hi kan inbeisei a ni. Tin, hetiang ang huna Crisis a hetiang anga contribution te reuh te kan lo nei ve thei pawh hi department ang pawhin ih nuam kan ti a, keimahni pawh kan hlim khawp mai. Anni hi Tlungvel lam atanga lo kal an ni a, hei an hruaitu pa hi Pu Hmuna a ni a, engtin nge kha motor a in lo load leh daih dan a kha Pu Hmun le? Tunah hian department lam hian min lei sak vek tawh a hlawm hian chu chu veng chhungah eng emaw zat zingah an kal tir tawh a, tunah hian kal tir mai la remchang lo ho a kha eh. Department in anmahni store ah min dah luh tir hrih dawn a ni. Chuan an nin vengah a tih ral dan a rem ang angin an zawng leng a. In rawn keng hnem em thlai? Aw hei pick up trip thum hi kan rawn keng ve. Vai ning zam an nge? Cheng nuai khat sing hnih sangli bawr vel a ni. Tikhan a man an pe lawk nghal vek cheu a? Aw min pe vek tawh tunah hian. A ni tak chu tlemin a man hi a hniam deuh nge a ngai reng? A sang deuh em? Aw, nia hei thil a van avanga tih to kha kan hlau ve a Tlungvel khua chuan. Chuvangin Aizawla ei kar hmasa lam bazar a nih pangngai ang vel a then chu kan ti tlawm mah mah zawk a, tiang chuanin bazar ret ang ti to chuang miah loin ka rawn keng a ni. In chhiar ang kha an pawm nghal thlap mai mi. Aw, ei engkim kha felfai takin chalan. Kan siam vek a eh a te nawi nen lam khan. Tin keimahni hian thingfang hmaah te balhla ah te pawh a hralhna tur zat a kha a man kan ziak vek a a bawmah nen. Chutiang chuan felfai takin kan tia a man chu aw min lo hlan vek a ni. Hemi thlai lak khawm hun a kha ruahman nan han siam a mi? Aw nia hei lai tak hi hei kan sawrkhar lam pawh nimin piah khan an han rel a tichuan zanah min rawn hrilh a task force Local lam te nen kan han inrawn a tichuan anni pawhin Aizawl lamin thlai hring an mamawh a, keini thingtlang lam kan thlai hring kha a chhe ve dawn bawk sia, chulai chuan sawrkhar ruahmanna khan eh hma lak a ni a tichuan khi lamah pawh phal takin chhungkua atanga pakhat feh chhuah te theiin tikhan eh a thei ang angin eh chawpchilh takin kan indap khawm ve nawk nawk a ni. He ruahmanna thar hmanga thlai chu ti zozai, mipui pawn chhuak thei bawk si lo te hnena han tih ral leh tur chu huphur awm viau in lang mah se, veng tam tak Local Task Force hotute hrilhin duty na hmun atangin mi pahnih pathum ten an rawn la chhuak zung zung a, veng thenkhat chuan nuai hnih dawn man te leiin an veng chhungah an remhriat dan ang angin an sem dar ve leh thin a ni. Zingkarah khan motor tam takin an lo phur chhuak tawh a, hei tun dinhmunah hian Bethlehem Vengthlang a duty lam hotupa Pu Rotlinga a awm a ni. Ani hian eng nge an duh ang ten hmu em, eng thlai thlai nge an lak tih te, veng chhunga an sem darh dan tur te pawh ni ta se, min an sawi sak se a tha nga Pu Rotling kawngah in. Thlai hi duh ang zat leh duh ang thlap hi chu awm chuang lo va, amaherawhchu an rawn ken ang ang hi kan lo lak ve mai a ngai a, duh khawp ang chu ni kher lo vang, amaherawhchu zualpui chu kan inphuhruk awm e. Chuan Pu Rutling, veng chhungah khan engtin nge tih darh dan tur, insem darh dan tur kha niang? Aaa, kan hotute an la rel zel ang e, engtia tih chi nge ni chu ka la hre chiah lo. Aa, rem an ruat zel ang chu. Kawna thutpui a duh duh mipui rawn lei nuai nuai ang kha chu rem lo ang tiraw? Nia, tih chi lo maithei a ni. Ani tak chu cheng zam an vel nge vawiinah hian in dawr dawn? Aa, nuai hnih tling lo deuhin ka hria. Aa, an ti chhin phawt ang a, kan hotuten an sem rual thiam tur a ngai ang. He ruahmanna a kal dawn a ni tih. hriat a nih atangin Sihphir lamah pawh mipui mamawh zual leh thlai thar sem lova riral mai mai tur kha Sihphir Venghlun Local Task Force ten an lo kalpui ve mek a hmunah kan han kalchilh vang vang a, inthlir thuak thuak teh ang. Kei hi Lalrammawia helaia Village Level Task Force a Committee zing ami ka ni a, YMA aiawhin he member ah hian ka awm a ni. Thlai lama eizawngtu hi mi tam zawk kan ni a, chuvangin he dinhmun harsa taka kan dinna hi hriain Village Level Task Force hian an tan Hun remchang siam sakin harsatna karah inveng chung siin hma kan han la ve a ni a. Nimin lam Ningani-ah bul tanin ti hian thlai chingtute, lo neitute tan an thlai hralhna hunte kan han buatsaih a. Kan beisei aiin chawhmeh leitu kan hmu tam a. Aizawl lama Local Task Force te Tam tak in min rawn dawr tawh a, nimin lam ninga nia min rawn dawr tu te hi Local Task Force te hi pakua an ni a, hmun dang atang min rawn dawr tu te hi pali an ni thung a ni. Chuan vawiin lamah hian Local Task Force lam atang hian mi 40 ngawtin min rawn dawr tawh a. Chuan hmun dang atangin mi paliin min dawr mek bawk a. Task Force lamina min rawn dawrtute hi mi 23 an ni a, midang hnen atang hian pariat min rawn dawrtu kan tawng a ni. Covid 19 hi he buatsaih chhung karah pawh hian hlau chung chungin theihtawpa inveng chungin kan inbuatsaih ve a, hun dang hi kan la buatsaih thei dawn em tih hi kan hre lo va. Eng pawh ni sela sorkar hmalakna te ngai chung zelin hma te pawh la thei tukah kan la inngai a ni. PR Zomuanpuii, AMC Ward Number One Councillor ka ni a, Sihphir Venghlun Field ah hian ka ward mipuite eitur thlai mamawh te ngaihvenin kan han kal a, Venghlun Village Task Force ina an hma lo lakna hi a tha em em mai a. A tirah chuan an rilruah thlaia eizawng an nih avangin an thlaite hemi lockdown avanga a lo zuva mai te leh lo chawihchhiat mai te an hlauh avangin thlai chingtute tan heti lai hmunah hianin tihral sak dan i zawng ang u hmiang tia rilru pu-in Village Task Force ten hma an la a. Amaherawh chu an han ti kha khawpui lam atangin Khawpui chhunga mi zawng zawng te thlaiah tunah pawh kan ṭam a ni ti tih ta a, chuvang chuan AMC area chhunga task force zawng zawng te i ti mai ang, chutiang ang te leh mi mamawhtu home te khatiang ho ten an han bia a, e chuti a nih chuan tiin inthlahrung takin lockdown a nih avang leh social distancing te Kan in zirtir nasat lai te a ni a, tin curfew AMC area a puan lai te a ni a, khawtlang hruaitu te an inthlahrung em em a, nimahsela mipui te tana an rawngbawlna niin an ngai ve bawk si a, loh theih loin heti laiah hian thuneitute phalna pawh dil em em loin hriatthiamna nen ti hianin thlai an zuar a zing dar kua atangin Aizawl veng hrang hrang atangin truck nen pick up nen A rem chang changin ti hian an phur chhuak tawh a, tin a la awm ang ang te pawh ti hian kan hmu a tisawn an chhep hrang diah diah a, tiah chuan a kal apiangin kut beng a haw lo va, sem sem dam dam tiin an sem rual a, tin hei kan hmu a heti laiah pawh ka bialah Doordarshan a sipai ho ei tur pawh Alu leh dal an hmuh zawh tawh loh avangin leitan atangin min rawn zui chho teh u ka ti a, anni pawh an lo ngai pawimawh em em a, iskut, mai, nawl khawl tih ang an ei ve theih tur te pawh anni tan te min lo dah sak a, chutiang chuan hnam dang te kan vel a awm, duty a awm te duhsakna thinlung an lo pu te pawh hi a Mizoin a Kristian em em a ni tih ka sawi duh bawk a. Thlai zuartute leh mipui a mamawhtute tan heti lai essential commodities kan tih te zinga mi ni si hi mumal zawka a zawrh dan an siam hi a tul hle in ka hria a, sorkarin tunah pawh ngaihtuah mek niin ka hria a, chuti lo chu hei kan hria a tute pawhin he covid 19 hi kan hlau em em mai a, a hlauhawm bawk a, mipui kan inchim luai luai hi hei heti laia volunteers a chhuak te pawh in lama an chhungten an phone ve reng mai a. Mi chi hrang hrangin an rawn chim dawn che u sia va hlauhawm ve tih ten chu chu kan mipui kan aware em em a ni. Chumi a nih vang chuanin ih sorkarin a mamawhtu ten Awlsam zawka kan lei theihna tur leh a him zawk leh a hrisel zawka kan lei theihna turin ngaihtuahna a rang lamin siam thei se ka duhsak khawp mai. Khawtlang hruaitute inpekna ah vawiinah hian lawmawm ka ti a, ka fak hle a ni tih kha ka sawi duh bawk a ni e, ka lawm e. Aw kei hi PB Lallawmzuala, Zotlang Branch yma Secretary ka ni a, Local Task Force Zotlangah hian Member ka ni a, vawiin ni 27 zirtawpni hian kan venga chhuanchham te leh mamawh zualpui tena an mamawh tur nia kan ngaih helai Sihphir veng hlunah hian thlai thar te lei turin kan rawn kal a, amaherawhchu duhthusam anga tam vawinia hian kan lei thei dawn lo a, kan lei chhun ang ang leh helaia kan hmuh ang ang chhun erawh chu kan hotute remsiamna angin veng chhungah sem darh leh aniang a, chawhmeh chi hrang hrang tiang hian local task force te hianin kan theih ang angin kan vai khawm a, a bikin kan guarantine te phai lam atanga rawn haw ni 14 kan guarantine te. He khang ho te kha kan han ngai pawimawh hmasa ber a, a dawt leh ah chuan chhuan cham tak tak te ei tur nei lo khang ang report kan dawn kha he kan han sem darh leh thin a ni. Kei hi Lalhriat renga College Veng Branch yma Vice President ka ni a, hei Local Task Force ah hian sawrkar ruahmanna in hma kan han la chho a, veng chhungah ei leh inah harsatna hrang hrang kan tawk a. Chungah chuan theihtawpin hma kan la a, chuan hei vawiin ni lamah Sihphirah thlai hnah te lam turin kan han kal a, helai khawtlang hruaitute an inpekna a ropui a, hetiang hian kan duh khawp chu hmu chiah lo mai ila. A engemaw chen chu min chhawk tura kan ngai a, thlai chi hrang hrang kan han lam khawm a hi Local Task Force ten dan angin a remchan dan angin tiang hian veng chhungah in tinah a rual thei ang bera sem kan tum a ni. Kei hi Lalthantluanga, Sihphir Venghlun Village Task Force leh VCP ka ni a, hei vawinia LPS kut hnathawktu Pu Chhantea Sihphir Venghlun harsatna tunlai kan hrileng ina kan eizawnna min tihbuai dan min rawn len chilin min rawn hmuhpui a, a chungah kan lawm khawp mai tih kha kan sawi hmasa duh a. Hei tunlai kan hriat angin kan hrileng Covid 19 hian khawvel a tibuaiin Zoram min tibuai hle a, Sihphir hi kut hnathawka eizawng 190 deuh thaw hi kan ni a, hei kan eizawnna te kan hrileng avang hian in lamah tawm im a ngai a, chutih rual chuan kan eizawnna buaipui loh theih loh a ni bawk si a, hei nimin lam atang khan kan sorkar thuchhuak hre reng chungin inthlahrung takin kan thlai thar te chhe mai tur a nih piah lamah Ei tur leina tur te pawh a re thei zawk ten a thlai siam ten kan nei lo a ni der tawh a, chuvang chuan a village level task force rilru a buai hle a, sorkar lam kan ngaichangin an thu zawm lo han nih kha kan hreh bawk si a, amaherawh chu inthlahrung takin ti lo thei lo dinhmunah dingin tiang hian Kan thlai thar hralhna hun kan han siam ta rawi a, amaherawh chu hemi kan han ruahmanah hian felfai takin mipui zi hut hut lovin duty fel tak siamin a leitu tur te pawh detailment fel takin tiang hian kan yma phungbawmah sawmin kan yma committee ten ruahmanna fel min neihpui a. Hei nimin lamah kan thlai thar hi kan han hriat theih chinah A pawisa in nuai nga tanga nuai ruk bawr vel kan khawpui lamah kan han thawn liam niin kan hria. Vawiinah hian nuai sarih atanga nuai riat vel ral chi tak karah tiang hian min rawn lei sak a, an chungah kan lawm em em a ni. Tin hemi piah lamah kan bialtu mla Chief Minister ni bawkin mi a ngaihtuah a, Task Force hman tur cheng singkhat leh Kawng hrang hrangin chhuan chham te kan awm lo nan theihtawpin mi a rawn vil reng a, kan lawm hle a ni tih kha kan sawi bawk a ni. Hei hun lo kal zel turah hek hrileng hianin eng chen nge min cham chilh dawn hriat a ni lo va, chuvang chuan kan thlai thar hralh zelna turah hian sorkarin min ngaihven tan a, nimin lamah te pawh Horticulture Director te. Horticulture lam department pawhin min rawn bia a, tiang chuan ruahmanna min nei chhohpui dawn niin kan hria a, tun aia felfai zawk a he kan thlai thar hralhna turah hian min ruahman sak kan beiseiin kan nghak mek a ni tih kha ka sawi thei tawk ni rawh se, ka lawm e. Covid 19 vanga kan buaina lockdown leh curfew te a nih takah hianin kan Chief Minister zawm tak ngaihtuah chhuah leh ruahmanna in he thlai thar hral leh lei chungchangah hian ruahmanna tha tak siam a ni a. Hemi buaipui tur hian Department, Horticulture Department leh Commerce and Industry leh Mizo Fed te ruat an ni a, an ni ho tangrual hianin Aizawl khawpui in a thlai kan hneih loh nan ruahmanna fel tak siamin theihtawp an chhuah a, a bik takin Aizawl chhehvel atangin thlai tam tak a lo lut a. Marawh chu hemi inpek chhawn danah hianin ruahmanna fel tak siam a ngaih avangin CM ruahmanna in Additional Chief Secretary leh Official hoten ruahmanna an siam a, a lawmawm khawpin ka hria a. Tin, hei Serchhip lam atang te leh thingtlang hmun hla zawk atang ten thlai lo thleng zel a, Aizawl khawpui a cheng ten thlai thar kan hnih loh nan ti hian theihtawpin hma an la a. Tin, thlai bakah arsa te pawh leh sadang te pawh kan mamawh a, a bik takin arsa hi Aizawl chheh vela ar vulh te atangin ti hianin arsa lak luh dan te ngaihtuah a ni a, chutiang chuanin vawiinah pawh hian hei thlai lo thleng tam khawp mai a, vawiin bik phei chu a lo thlen rual deuh avangin kan department thawk te an buai lek lek a ni, chu chu vawiina kan dinhmun a ni a, he department hrang hranga thawk te hmalakna hian lawm thusawi tur tam tak awmin ka hria. Awle, he vegetable supply chain hi hun rei lo te chhunga lo piang mah ni se, a hlawhtling hle mai a. March ni 28 bik hian Horticulture Directorate kawtah hian veng 26 in an rawn lei hman a. He ni hian nuai 14 leh singli leh sanga man an hralh hman a ni. Chung sum zawng zawng te chu Mizo fetin lo payment in an nin kun hnathawktute hnenah an hlan leh thlap mai a. He ruahmanna tha tak hi sorkarin department kaltlangin a chhunzawm zel dawn ni te pawhin a lang bawk a ni. LPS kut hnathawk huangin a rawn thlentute chu. Authorized Distributor for Panasonic, KT Enterprise, Ramhlun North, RC Khuma VIP Traders. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom. Quality Feeds, Phunthar Veng Company Peng, KC Challianue Building.